Camille bungsom pariat na atangin Margaret ine na kan nun dan thar chu akipapo in soichwale tumta ang ila thil theilo top ani to anga ka thei chun tam jok po mangai na khuralut velo tan chuan thil poimo thamlo thil ho mai ang le ka ngai thei ani hamang mangai na rui mek te tan chuan chhun le zan hi adang chuang lova hun hi a toile a sei po ka hrisang lova ka mangai te lam hoya thil ti emo thil soi emo te an ni lo chuan mihring midang reng hi chu thil siam chuang tlai mai anga kan ngai theia chutianga mi kan en thei chung chuan kan hmangai te zara mihring to phot mai hi chu kan hmudu om vek thei tlat bokani hmangai tak tak anga midang nuladang kan lo chhal thei thin te khamak hi kan tile hnu a kan lo ti fiam thin ani lo po in dot hi kan lo soi thin tal ani te hi kan ring rum thin ani hmangai zara thil siam zong hian omzia an lo nei vek ni te hian kan hre thar thin bok ani tero khothat le thla en zan te hi chuan zanlai pel pangpar huana thute sep mai kan thu tak bol tum te po hi a oma khochia ni kher lova po ni lenga khum kan tho san lo tum te po hi a om le thung bok chutianga ni lenga pindana kan in khar khip ni te chuan nani ni chau chu pindana alo lut thianga chu po chu chomin petur chavin ani a mel hlim taka kan lo biak lo lai hi atong ngai lowang chutia fam kim anga kan om dun chung chuan Margaret ngui lai hmel le engemaw chang phei chuan amit tui hru lai te hi ka phok le zau thina a chan ka han zo chuan kanin hmangai na hian mo arman midang in hmangai na hi a ang ve lova tun hmanun lep chia tak la nei ngai lo ang hrim hian mi chei bolin mi hmangaia i hmangai na adak dewa adal deuh huna a hleiluaka he imi hmangai na tak mai hi kalaka I in chhir na ron ti so sang tu alani mai ka hlau thon lok wang ani chutia puan hlui kor hlui ang maya mi hnol huna zong imi hmangai na thuk tak mai hi imi huat na thuk taka ala in let don ti ka hmulok sa reng si a chuti huna chuan kan nun hluia kir le turin I thin lunga ta mi hnot chuak le to anga chutiang hun ka thlen le vai chuan thitluk hial kani don ani chu wangin arman minin hun nei le mala kanun hluia ka let le na tur em chuan mi thlau thasu ang che o ti te hian mi lo chang thin ani tlai khat chu tukvera tang hian ngoi rengin khwa kan thlir du na vanrang chhum chuan thlate chho lampum to tak mai chu atwan ti fum tham khopin alo chel khot lai thin ni hian kan hmu a Margaret han tong chuak thut po chuan hun te po hi kan chel khot lai theiemo kan lo ti lai hian alo kal ru ve reng tho sia han ti a chuta tang chuan kan ngai to chu a in zone ani ti a hriat thei mayang chuta Margaret vek chuan taka tlai kho han vo thei to dan atang hian thlasik manam ti ka hre chuak ta thut mai ti te tun thlasik chung hi chu ramlum zawk Italy rama emo I hmang dai ti ang a han ti a ti chuan heta om hi ining deuh lo ka lo ti a ani chuan ningdang love thlasik khowot hi ka hu phur deuh hlek ani chu lova Paris khopuya ivakir le hi ka hlau thong ril rutlat ti in min changa ke chuan I chuan lam siam hnung jok chu enge a chan ni a ka han ti a ani chuan ti te ramdanga izin khothong mai po ni lovin pem zai rel te ang ka nei zong ka hral don nia ti chuan ka thom hnu enga ma hian ka nun hlui ne na min me bel thei tur bol hlo eng ma hi akai to lovanga kan pem na ram mi te chuan tu nge ka ni thin eng ma hi an hre don lo nia ati ta dai maya Paris khopuya ka kir le a hlau na chan reng mi hril ta chuang lo ke chuan zin kho thon mai idu ani chuan karem ti zong takani ang nima sela enge chutia I nei zong I in hral vek atul na chan tur reng ka hre phave lo kan kir le huna te imamol le tho don si a in tlakral vek hi zong a chi lo dewang zin kho thon idu ani chuan I nei hi in hral kher ngai lovin thanga tharuk vel zin na khop tur poisa chu keipo in kala nei alom ti in kalo hniala tukvera ta chu a hera sofa pakhat chunga chuan ava thuta a tukvera van sang lamna thlir reng chung hian nilove eng aya nge miram zinnana I poisa nei chunte kan khawr lang hetia kan om dun chung po hian itan chuan ka hau tak tok hle tho ani lom ni ati a ke chuan vin fiam chung hian Margaret
iwa han mi hrang tong ta vele enga tinge chu tiang thil te isoi kalo ti vata ani chuan mingai dam te arman thlasik hun ka hu phur na hian tong lo lo tur min tong tir ani ange ati a kan ngoi dun le tawang wanga hetiang hun hi kan tong le zau thina a chan ka dop chhuwa sak thei ngai chia lo na nga ngai ngam lo na ruk tak engemaw anei ani chu ka ring maya ama ka hmangai na chu ani tela apun deuh deuh awangin ka hmangai na arin hlel wanga chuan ka pu thei ho lova angor hri hian a thisen lam a hrek ru deuh emni ang o ti te in ka suang to kwal vel mai mai ani nu parek ang zia zanga kan ni tin om dan hi aning ta te po aniange tia Paris khopui lama vakir le ka hanrot fiam chang te hi chuan du lo takte hian adu lo thung si thina Prudence si kha chuan min ron tlo kha ta viau maya ma se le kha thon lama hian atwan tu thunga lekha alo thlen tum hi chuan Margaret hi chuan alo chiar ngun hle thin ni hian ka lo hmu a eng thunge anin hril thin ti phei chu han ngai ruat ngai na reng reng ka hre thei lo thil engemaw soiruk an nei em ni o ti hi zongin ka ngai tua a ve le zau thin ni khat chu pindana ale ka thon ziak lai hi ka va phoka tu le kha tur nge ka han tia ani chuan Prudence si ta tur le eng thunge ka soi ichiar du em alo tia ama ring hlel anga hanlan chu ka thil hre ber ani awangin du hran pa su ei ti in ka chang liam maya ma se aruk tak chuan a thu zia chu hriat ka lo chak em em maya chiar sak nga tila chu ngui chang anei na chan hi ka hriat chhuah thei ka in ring tlat ani atuka chuan longlengin kan leng chuak dun le a tlaya kan ho le chu nani ni chuan in om lo hlan khan pi Prudence alo lenga sin alo ti vara Margaret ti chuan a ho le to amo ti in a han zota nani ni chuan ho le to e isakor to lai lir kha a ho pui dai he mi chung changa hian in lo in befel to ni in a soi ti in a changa Margaret ti chuan in befel to e zanria ei ipe to em karira tram man ve hle mai ti in tolai lir thu chu thu danga soi kai san ta dai maya ni hni rala Prudence le kha dang alo thleng le a chuta tang chuan Margaret ti chuan a hmel ngui kha a pai le ta ni in ka hria a ama hun ti hian chuan lam ho tak tak hi adap chup chuk thina ma se ni khat chu enga tinge Prudence i chuan isukor tolai lir ala ron thon kir ta kha ulova katita a ani chuan asakor pakhat ke ana atina lom mole chu lova tolai lir khan siam that deuh angai hran pa ve reng reng hetia tolai lir kan mamo lo laya siam thattir lo lo hi remchang zokin ka hria a ti in mi chang maya a hnu ni hni a Prudence i chu alo leng le a sakor na thu le sakor tolai lir siam that thu chu aron nem het maya dot phwa chop thil engma a om lo ti chu ka hre thei ta a ma se pangpar huana Margaret ne na an vei dun lai ka va fin ve chuan min hmu ve le an ti ti khochang an thlak ta dai maya ka ngai chu a thalo thar le ta a chu mitlai Paris khopui pana a ho tur chu Prudence i chuan khowo zwal thu chuan lamin Margaret ti puan ba chu ho adila an in sin ho tir le ta a ti chuan thakhat vel hanral le a chuti chung chuan Margaret chu ama ang bokin a hlim theile ta em maya ka ngai chu a thale man ta viawa ma se asakor tolai rir le asol kha an ron pikir le ta reng reng lo maya chu chuan ka ngai ati tha thei zan lovani ka ngai tha thei ta chia lo chuan ten om chhuwa ka tum ta a chu hnu voi khat chu huan kil le lama Margaret ti omlai chuan ado kan po do a Prudence le ka thon ada thin na chu va hon ruk hi ka tuma ma se karin lo ang takin alo in kal thlat maya chuta a thi le ngun vel da na po do chu ka han pot le a chu ero chu ol samte in a in hong maya ma se a thi le ngun da na bom reng reng chu mu tur alo om to lova a bom chunga alung hlu thuam i lo po chu a bom chupin alo om to lo po chu ani mai theilom ka ngai chu na sat takin a thalo zwal ta sau maya Margaret chu thil om dan zo thi thlai nge ka tum ta a ma se mi a hril du meu chu ka ring chuang lo hun rem changa ka dang che pa arin lo lama dai khala athuro khan dop chwa mai tum hian magi Paris khopuya ka hankal te ang ka hanti a ka be se angai mai chuan phok dewa mi mel chung hian enga ta mo alo ti a ke chuan kapa te hnen lama ka omna chin kala sui lang talo reng renga tuna po hian ka hne na an le kharon thon enga mo za chu
Paris khopuya ka chen na in alo tin khom to ka ring ani ka wangai ven lok te ang ka han tia ani chuan vocal ta che ka thian ma se varai suang che alo ti ol sam tamaya karin ai chuan alo to hnipta a ma se ka chuan lam chu thil tul tak tak ani ve tho awangin Paris khopui pan chuan ka kal chuak ta a mundang tlo ma in prudence in lam chu ka vapan ta vata ama hun la ya riu di an tin thler lamina mi a hi pa mi alem thei te lul thin nen hemi tum hi chuan khorama in ruak pantum ang hi ka in chana a chhunga cheng te zir hian in hi chu in alo ni thei chau ti hi ka hriat chhuwa pha ve ta ani engtima a pe hel kwal lo chuan khonge margariti sakor hlom khom le atolai lir te hi an om ka han ti a ashal dai to ani asol ba kha ashal to bok ani alung hlut thuam ilo te kha poisa puk nan ada kham in peipun kan tum nge chuan mang ro kan rel ta ba in rul then nan atia tinalom enga tinge ke mi hril ve lova ishiat ve a hlauna kala ya engzat em nge alo bat to a frang sing thum tham vel ania nge ngoite kapudu tak diuwal thil om dan ka hril thin lai che khan ilo ngai thla thadu ngai lo veya in heti rap rap mai rengang a in chung bung rolak batna pa chuan a hma a alo tiam kam sak tu duik putara kha sum avadil don rok maya chia hlo hovidan lo nam chuaka lekha a anin zuin a po duik chuan nula Margaret Gotia rilei batchung changa mo phurna chete po ka nei don to lo ti thu hi a hril tlang lo mai ani chu alei batna pa chuan in khina aron vauta ka wangin Margaret imang ang chuan frang sang tem kha ba in rul thennan aron dil che ani kha chuta tu te emo hian Margaret lei batna zong zong te chu duik putarana ama Margaret a thlau thlak fel to thu an han hrilta a anni ho thlaphang chuan atang ka faya in mu kir le po be sei to lovin abung rolam an chu tawata abung rotlem chu an chu sak mana chuta ani Margaret tlom ngai chuan abung ro zong zong shal vek lo mai hi aril rokta a ma se chu thil thei lo ni in alanga ke ngei po hian chu karem ti puilo topa nangma pur bel che a hre ve si awangin asakor le tolai lir vel a shalin alung hluthom no vel po poisa puk nan ada kham tamai mai ani hi ni e kalo hril lok thin to che u ang khan thil alo thlengta ani mai in leina ni lovadi riam tu che uni zok pheila chu invahan khongai thak em po tilovin invahan cho tak em kati khum du zok mayang che u mangai na khura in han lut dek deka leihi vanram ani tamai emo in han ti man pang maya mi siam sa lemin nuam in tol chatuan theido nemo inin tia ngai ruata angel thla inin wa chop chu leya eizon tul na chuan alo khar sak thin si chewa han thlok chuak don el tiang thin ma ula leya mo phurna hruya chai mai in lani a an thun be na che u hrui chuan an la hnuk thale thinang che u Margaret chu ama id ngoi tu milian ho hne na tun ma ang bok khan in tulut le mai thin se chu tunang hian amang ang lo top tur nima sela ani hi zong nutum lum ani a apian hi adang lam ve renga a thil tum to a chuan in pumpek tak meu hi atum thina reivak lo han in in phal le mai tur chuan ka zila ma se nangma ahmanga iwang che hian chutiang chu athoi pu a soirik adu lo thu mi lo hril ngal mai si a chutiang zong vanram le khabua aming chuan a chuan athiang himang nangaril ruwa po hian ro hluber ai po a ro hlu zok atlingang ma se barul tlak nan chuan a man thei der si lo tuna hian atang ka fain frang sing thum chu nei se zong alei batna chim om zual te laka a fihlim theiri mai tur hi anina ale ti in seife hian mi han changa ke chuan chutiang ani ngat zongin in frang sing thum mamo chu karon mu saknang cheu katita a prudence chuan engtia hmu nge ituma apu kapu ki tumem ni alo ti a ke chuan ke mi chhedai kilkar mi hian apu ka kapuk lovin arukin emni karukang ti in fiam thurol lo na hun taka ka han fiam thu pa sala kan pi chu adang mai do ne moti na kalain indin hun nok chin felna kong thaber avala han ni ruwa don lo em ipa nen in huthiam lo pha in tui thlar pha hial emote ani anga
i inven thon na isum hnar thaber i chu chat don ti na ani mai arul le lam ti ala Frank sing thum te chu thingzara mi han lo mai tur I mu om top si lova nanga mangai na khurat lu lut na thona chang shelo hian sing thum te chu I thok chuak lok lokang ti ni don bok heksu iwala in hamboi na sarua mai em sing thum puk tur te chuan ka fui hlol lova che ila sinula zol hi banro ka ti na po ani lo I in char dun tira in omlai angkhan afala om ve ula chutia in om hran chung chuan a eizun dan pa ngai kha tho zui tir le la hetiang renga khosak lama in sum zui thiam phot zongin aba nok sak zual rul tlak na zong a mu thuai mayang kakakwa hian ka tong ve mai emo itiro kange duik putara po Margaret ne na inrem le be sein Paris khopuya alo kirle nai ti thom ka sia a kan komti di enala nimin pia mai khan kanin hu a Margaretin tun ma anga apom le du phot chuan aleiba zong atlak sakba ka thlatin frank sangli aya tlem lova chom dol zui arem ti thu min shil bukani ka chan ni jok se ka han hnia lo vai don nen ka tongi huat thu swa a khovel bial chunga nang mi chhebor lok lo zuang lut ve khang lang hian a chan vo tan khwanu ro sa iron chok ching pen zo ve kani ta khi nang ka sit che awa nga chu tianga tong kani lo kan lo in hmel sia ta kan lo in kom ngai zual ta ka zara I hmanga ya tong po kani ve tho tang ka sum lama boina burul tuk tong lova Margaret ne na hun reizok inin pom theina dan kong ka ngai to ve bok ani chu he komti di en phei hi chu a si a pade nuam takni inan soya indu angin in thlim theyang hun atlai luat ma an count pa beidon ma hi chu vat mai ro atira zong Margaret tan po tra changni atam ve nge yang ma se nga ya anei le thuai mayang Margaret hi pasal pomlai nei ui re rutu anga in ngai la itan thik thu engma a om theilowanga thil a felvel fek mayang tho khatlai khan hei chi a hi kalo shil to che a ma se khati lai kha chuan a thu phunga inzil na le laina thu in ron mai alani a tuna hi chuan lo theilo thil ani ta jok ani hi Margaret chuan a handu lo top photanga ma se nangma ma khwa vek nia I soi chuan a hnial lowang che Margaret te angnula mel tha che sual laklo to hi chuan tlangwal tu ten emo an la ron ngai zong langai zong tak takin an la ron a chil thin don ti chu an hrenga ma se an mani zok hian tlangwal an ngai zong ve theyang ti reng an in shelo thunga chu an ta na a poina berani mangai theina thinlung an pian pui ve ti hi in ria se chu an hun wanglai in a ho wanglai an lo chu anga har sat mang an hun lai atan an poisa de chwa hi an lo khol thathin tur hi ani a englo ani to mai tiro Margaret hi thanga chung don lai ikol ta big boka Paris khopuya hian shwai kirle te chuta anena I thu cha te chu hlan la mai mit chin san dai mai ro ti chuan khovelina fur ni pui chung zonga thlo makong zo a eyan zon lain nangni nupa lem hian thasik chung zongin sum in lo siamin bu in lo seng thung don nia nakum ni pui thoka chuan ngai to min in om to lawang in du ani phot chuan kum kho in then le to ngai don lo zunia ngai that lo na tur engma a om lo hei hi khovel dan ani ten om na tel lovin tangka sum ten om tak hi tu ma in tam thamin an thok chuak thei ngai bi khleinem ti te in thudik thupui tak chumi fa zui ta zel maya ami zil na thu chu fing ati tok boka a in chuan pha hle nge ni hian ka lo ria a ma se keima hian ka du don lova Margaret lek phei hi chuan a du don lo fi thla thuai ti ka hre sa maya areng thu in anun sim wang chawa no chi zuardam le prudence ite ang thumiron ani ai shima rotna fing tak po ni ma se katlom ngai pom du lowang kalo ti ril ruman to ani du tok nga ta niya ka hriat hnu chuan prudence fiam thu chu lo ti top to ila Margaret chuan sum engzat chiamo amamo a kati a prudence chuan frank sing thum kati kha ti in min changa engti khuna mo kati le a thaniral ma in ti in min changa ke chuan thaniral ma in anei nge yang ikuta nge ka hla nanga ma se Margaret chuan ka hne na mi ani ti a reng tur ani lo
chu che cham me vin mi tiam tur ani ka ti ta a prudence chuan chu tiang konga zong lau thong du su ti in mi changa ke chuan tun china athil hlu engemaw atiral le don emo poisa puk na na da khama a man don emo chuan miron hril masa zel to la alo lambun thein na dan kong kan ngai to thin don nia ti in thu ka cha a ka chen na thin in pan chuan ka kalta a karin angei chuan ka pa le kha pali chu alo thleng man to a